ni tin ISUA nen ngai thatu zong te in zawa in tuk thar chibai kan buk vek cheu tukina chuan Danglam Turin Hmangaihna pe Chhuak Rawh ti kan ngai thla ho le don ani rombung som pahni changli le changa taksapung khata peng sang tam tak kan neya peng zong in tho sang an nei theu chutiang bokin ke ni po tam tak ni ma ila Krista a chuan taksapung khat kan ni a kan za hian taksapeng anga in zum ton theu kan ni inuna danglam na tluan tling nei idu chuan inun kha Hmangaihna I chhun kha angai Hmangaihna chau chu thlak theilo thil thlak danglam tu ani a Hmangaihna chuan ati dama ati chaka thashui ape a ati thara asiam chachin Hmangaihna chau chu khovela thil ti thei berani a achan chu Johanna bungli changria ta chuan hetiang hian a soya pathian chu Hmangaihna ani ti in Christian hian kan ni na zona khoi hmuna nge chutiang Hmangaihna chu kan hu chin ring tu dang te ne na kan chen hona ani pathian chuan min thlun zom tlata wangin kanin mamo tonani kamamo chi a nangpo in min mamo bok thumal hu haule ton ti hi thuthlung thara chuan voisom nga pariat lai kan hmu thei in Hmangai ton ula in ngai sak ton ula in fui ton ula in ti chak ton ula in chong chai pui ton ula chibai in buk ton ula in thil nei te in sem ula ti te asoi molani pathian chuan inun na chu nangma chawa hmang turin atingai lo che Bible chuan rombung som pahni changli le changa hetiang hian a soya taksapum khata peng sang tam tak kan neya peng zong in tho sang an nei theu chutiang bokin ke ni po tam tak ni ma ila Krista chuan taksapum khat kan ni a kan za hian taksapeng anga in zom ton theu kan ni ti in laina ton ula ti thu chu enge a omzia ni ta ang a omzia chu mi chan puina imamo a mi in an mamo bokche ti na ani tharawa chung khat laina ni ton kan ni ti na ani in tumram thleng turin inin mamo tona Krista an na konga puitling turin inin fuiton angayani Bible chuan tharawa chung ko in lai chin na chung chang chu chiang takin hetiang hian a soya Hmangaihna chu vervek na tel lovin ni ro se swal chu hua ula a cha chu pomtlat ro u naw in lainat angin in lainat ton ula in choi moi ton war ro u mi te choi moi konga chuan phur hle ro u ti hi kavadu tak em chu a omzia isha em I chen khoveng te zinga tu te emoni in damna an chana sum an dona an thil ti tum an ti thei chuan lompui ra u ti na ne na in kluk chi ani hun kher alo thlen changin in ko shan chu chung mi te chan pui tur chuan pen masaber lo ni ro u hei hi thil lom takani pathianin leilung in rel bolna asiam dana hian tu te emo ichan pui rwal chia khan pathian chuan na alo thok ve zat chinani mi te ta na pen chuan na hian dam na a in phum tlatani jopan engkim a shisel na a chung te le asum le pai te a hlo thu kha I lo she ve rengem a chanchin to pa chuan pathianin jopakha engkim a pelet le ani a chan chu jopa chong chai khan amata na chong chai lovin a chiante adil sakwangani Bible chuan jopan a chiante a chong chai sak nu in lalpa chuan jopa chu ati cha a ahma a anei let ni apele ta ani ti kan hmu ani ithil tum hlen Chhuak turin danglam na tluan tling imamo em Hmangaihna nuna chuan in pung pekla
ti chuan pathianin inuna atna tho chu clear zui ze lang che ngai thatu zong zong te lalpan mal som vek cheu ro se amen.